zong ho nen hian kan pian phung le ruang am shimshima hian in an na lai tam tak kan neya kan ru rel in din chhodan vel thleng mai hian a in zul hle a science lama chang phei chuan mihring te hi zong atanga ron in thlak danglam chho kan ni thu te po an soi hial thin reng ani tran chan chata ka tan ran sa zong zong zinga kan an ber le min ang ber tu an lo ni le zel bok nen chuti line kan taksa le kan fu ke zong zong te chu in zul viau ma se kan hmel e ro danglam hlau thung atlang puin zong te hi an hmel that lo thei em wang te po hin yang mi zo te pon kan thin rima chong kamoi lo deuh kan man du chang pon zongi zonga tin kanin ko china zongi zonga tia in ko chu adong song tu tan alom vak lem lo bokani nima se kan hmel tak ain ang chuang lo kan ti mek lai hian maktak main zong mishing hmel pudik tak chu an mu chhuak lol mai le he zong hi chaina ram marlama zu pakhat tianjin zu an ti omni in kan muang hian a hmel taka hian mishing dik tak patling hmel chawak lo lungaya ngui deuh hmul hmel apuani an soidan chuan he zong pa hmel danglam zet hi Margarita Island Capuchin an ti mai zong chi khatte chung ko zinga mi ani a ma se Capuchin ro rawa po a hmel hi adanglam uchuak hle thung kumsang ni pani achang khan he zuwa hian omve a ma se zu alu ni achanga voini thleng hian kopui ala nei haulova he hi a chan ber nia zu na thokte soidan chuan mi rin a harsat em wangani chuti line ama shim hi chu alandan nur ang lo tak hian a tho thang a cha in a har chhle a chirle coconut ne na in fiam vel te chu nuama ti ve hle bok zuwa omtir lam kha chuana an pui Margarita Island Capuchin zong nu pahni te nen anin kom ve china ma se van doi thak tak main heng zong nu pahni te hi an thilo maya he mi no hian a chi pui deuh kom tur anei tak lo wangin zong chidang pathum nen anin kom ho le a ma se in ngai zon na lam rong kai emochu a ngai lem lo thungani zuwa thokte chuan alan dan danglam tak wang hian adu zong tak zong nu tong hlau sela in thla dun sela an no te te chuan a thla tupa hmel ang hi an pu ve angem ti chu an she chak hle boka ma se he zong wal senior mel pe smiling lo zet hi adu khir nge apa vak lo zok ni tu ma mel du anei ngai der lo kumsang ni som paru kumpo khan achipui Margarita Island Capuchin zong nu pathum zet te chu zuwa hian an la luta ma se an la puitling lo deu ri a an puitlin deuh nu chuan an zinga tu emo ber hi chu he mishing mel pu hian adu ve ngei to a nupuya anei ve to sham an be se hle bokani chu mai baka mel muchak shim hian mitam tak chuan he zu hi an tlo pha china sahwana om ho cheu zinga po alar nur bi khle ani ma se zuwa thokte chuan alar bi ka wangle a an pui zong dang chi som ni te aya mi ngai ven a hlo bi ka wang hian an enkol special big chuang lova zong dang tenen in ang khatlang vekin an enkol ani chuti lain thulung chhia thlak angreng takero chu heng zong Margarita Island Capuchin an ti te hi atlang puin kumsom ni panga changa kumsom thum vel andam china chuti te ani chuan he zong po hi adam rei bik to in arin omlo zuwa an lak lu po kumsang ni pahni dai to ni a khata changa chhur ringot po khan kumsom pakwa lai chu adam dai to ani Democratic Republic of Congo opala a ramhnoi pirril taka po hian zong danglam zet an lo mu chhuaka scientist chuan he zong chi thar hi la mu chhuwa ngai lo ani thu soin a scientific mingatan po serco pitechas lomamensis chi chuan wa zuya ma se he muna ami cheng te hi chuan a ol sam zongin lesulati in an soi chin hetiang zong chi hi helai mun vela hi chuan an mole shat na alo rei to hle bok hi alo ni a ma se zong chi la mu chwa lo ani ti lam hi ami cheng te hian an lo shewe ngai lo mai zo ka lo ni an mu chwa dan po he khwa an school director fanu Georgetin he zong thalak internet a post an mu achang chawin ani a an soidan chuan chu zong chu sakap chin ten anu an ka hlum saka wangin Georgeti hian enkol zuita ani
chuta chu zawng thalak zawng chanchin zirbing tu mithiam chungchuang John Hart le team ten an han mu cha mai chu mak an ti hle a zonga an rualin en chian chuan mihring hmel te po apuloi si ani tia choin arangin a team ten yen chuan he hmun lam hi an pan hota ani anila taka heng zong zet te po hian mihring an ang le kher mai ma se hmel hi ama a China zomi nen kha chuan adang lam dai thung China zomi kha chuan soi to angin patling lom bak lo hmel pu a ma se hei ero hi chuan vai tlangwal phakar hmel tak intizezet hmel pu in ka sia thlir tu ten enge angin ti ve comment section lama khan lo soi ve te u engpo ni se heng zong chi te hi an zak zumin an beng cheng lo hle a hu howa khosa dual chi po an nilawa atam bera mun khata hian pali panga vel bak an chengai mi ulo ani thlai chi sang thei chi sang te hi chowatan an ringa mut an du hle bok anni changlo po hi thil nung dang jinga mihring hmel ang tak pu hi an lo mu fu nol to china thil renga hian tluang tlam le pa ngai hi oma chutiang che chuan heng ran le ramsa mihring hmel pu deuh ro tlat si te po hian mit antivirin beng an verzar china ni kumsang ni som paka kumlam po khan China chimlama kunming khopui bulmaya luya chuan he sanga mihring hmel pu hi an lo mu to boka video capturing Chinese social media platform lian tak webo a chuan post zui ni a he mi nu hian he video hian khel zui a hlo hle a oi pol le oi lem lo pol po anin za nuk ome video a changa landan chuan he sanga mihring hmel pu hi luidung lama hian aron hleu chhuaka le changa ban phak vel tham leka hian aron hleu kwal velani he sanga hian chalthui takle mit pahni aneya nar le ka thlengin anei vek bukani uite pakhat yogi po hian thokhat lai khan la hloina chana neya chu engdang wang ni lovin athalak pakhat ready ta da chuan mishingan lulai em wangani he thalak ka uite pahni te hi en wang la imid lazar tu zok chuan om nge yang he nge hi yogi chuani michen khat phei chuan anei tunu chuan mihring hmel nen face strap atin yang an ti hiala ma sia nei tunu chantal chuan mihring an nalai om a hriat lo thua sei ve mau thung ma se he thalaka hian mihring hi ang zwal kai chungchuang ve shim ni in alang a thalak dang hawa po hian en chet chuan mihring chu ang deuh thona a uite dang nen an din du nang em chuan a ang lutuk lo dewin a hriat ole engpo ni se ton chumatan chuan khati chin kha han le ri mai sela video le peka thungai nom le beng war thak tak nen kanin mule cheu donya tin tlang au channel hi lo la subscribe lo hlo ni chuan khongai takin min lo subscribe ve sham turin ka som che a rmp chuan notification bell kha metin ola milo da sake bok donya clear tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule